ole tunruma chuan Columbus veng pakhata thil thleng chungchang kan ngai thla ho le don ani Andre hian akum som pakuana amang ve meka Columbus Ohio veng pakhata piang le seilian ani bok no panglim thei tak ani thina Masia thil tona wangin kumruk mi ani in ami zia chu ain thlak lok maya no pangjak zum em mai le thil lau thong ma em mai ani chhota ni Masia chung te chuan ami zia thlak ti po an hrelovin an lo thlir liam vel mai thina hunte a local zela Andre po a lo tlei rol chhowe ta a volleyball beng thinin nuam po ati hle nge ni Mase an team coach chuan Andre kuta ser om te chu mu in chu a chan a zo ta a Mase Andre chuan engma ani lo thu le an no pan laia ati palawanga omani thu te asoya Mase an coach chuan Andre thu soi chu a oi lo le a arukin Andre chung te chu a lo va hril ta a chung te chuan chung ser chu anei ti po an lo hriat lo mai baka amak an ti in an fanu chu hrechiang lo anin ti hle ani za po an zak hle bok ti chuan Andre lo ho nuwa chuan a chan te chu lo zo tin an lo bia a Mase an coach ne na a chan na ang bok chuan a chang ve le ta ni a chung te ngai thalo chuan counselor ruain Andre chu ati ti puya kompa chuan zona engemot te chu a zo ta a anin kom ne nu chuan Andre chuan akuta ser om chan chu a hril ta ni ta chuan thil rap thak tak a soi chuak ta Andre chuan ano pan lain a patean a pong sual thin thu le an ina an bungro chia siam tura a local chang a khoi thin dan te chu a soi chuak ta vek maya chumia wanga akut chu ama le ama inzai ani thu te chu a soi ta a counselor chuan engwanga soi chuak lo nge ani a han zo le chuan tuma arin zo to lo thu le a patea me point chu tiang thil a chunga ati duwa wang chuan midang phei chu aring to lo hulhual ani ti chu a soi vele ta a ti chuan counselor chuan police ne na kalpui atum ta a Andre chuan chu a lo du lo na samaya chu tiang ani ta ka wang chuan counselor po chuan Andre soi zong chu a chung te po chu a hril du tapik chuang lo wani chumi hnu chuan Andre chu Costa Rica lama akal ta a chulai hmuna chuan a in ngai tu har ta lol mai le a chung te chu bia in kumruk mi lek ani laya a chunga thil thleng chu a hril ta a ma se chung thil ti tuero chu ala soidu ta chuang lovani chumi hnu Costa Rica tanga a hole hnu chuan anu tenen chuan in mu in anu te po chu an lo thin rim le a engwanga chung thil chu zep nge ni ti te an lo zo ta ma se Andre chuan a hun laya a thil ton rap thak taka wang chuan a soingam thlot lo ni in a soya ti chuan mundanga om to lovin a chung te bula chuan a om tariani a thla a muan deuh hnuwa chuan Delaware County Sheriff te hna chuan a vakal ta a police te hna chuan kumruk mi ani laya a chunga thil thleng rap thak tak le chung thil ti tu a patea chu man chua a thil ti man a mu ngei theina na ma lak sak tur chuan angin ta ni chuta chuan Andre chuan a chanchin lungchhiak thak tak mai chu a soi tran ta a Andre chuan Columbus Ohio a veng pakhata an chen thin thu te naupang fel takania wangin a chung te po chuan an ngai sak lutuk lem lo thin thu te a soya kum thum mi ani laya tangin a chung te a in a pate chuan a omna sa hle thin ti a soi bok hunakala me chenau pang kumruk mi ani chuan a pate chuan an ina bungro chia thla ngai le siam thar ngai a oma piangin an ina ni tin akal thin thu te a soya
ta chuan ni khat chu a u nau te ho nen anin biruk siaka dokan hnuaia a biruk lai chuan a pate a chuan a hna tho chol mewin a biruk na lam pana lokalin a sam khoi pa chuan a biang vel te a piai thu tele chumi pa chuan naupang hmel thatak khovela naupang hmel thatak ani ti a soi thu te ma se a patea ani awanga chu tianga soi chu ani rin thu te a soya chu mai baka kumthum mi vel ani lai atanga a chung ten an ngai saklo wanga chu tianga faka duat tu anei chu van nei alo in ti in angai nat pha hle nge ni in a soi bok ma se chu alem chan mai chu alo ni a atu ka tang chuan ami zia tak tak chu alang tran ta ni in a soyani atu ka lo thlen chuan ruma amut lai chuan lo lutin a hmui le a bianga chuan lo fopin chuta po chuan a patea ani awangin a tur ve renga chuan angai thu a soya chumi hnuwa chuan anu le pa te an lo ho awangin a patea chu rang takin a kalson ngal ni in a soi le bok chumi tuk le atang phei chuan ani telin a patea chu a chet dan arap thlak chhotel tela anu le pa te om lo lai chu a thil chan berani thu te atira chuan apong sual mai big lo thu tele a ser te khoi sakin ni tin main a ayana sajok zelin a khoi chho tran thu a soya huna kal le hret nu chuan anu te om lo laia a patea chu local le in chumi trum chuan a patea chuan a ser chu adu lo chung a khoi lui tir thu a soya chumi trum chuan a patea chuan a hmaya a hnek thu a soya chutia a khoi lai chuan a chung te an lo huwa wangin rang taka tlan chuang hal thu a soi bok atu ka lo thlen le chuan anu te om lo lain an rei ruma chuan kal le in apong sual thu an rei chuan a soya chumi hnuwa tang phei chuan adu huna a khoi thin thu a soi bok chutianga khoi atum changa alo du lo emo hrianga alo lan chang phei chuan kuta thak baka tha te avo thin thu te ruma a om sa lo pon ruma kal tura abana apo thin thu te a soya ani me cheno pang mai tan chuan beilet ve kha thil thei lowa alo ngai tlata wangin soi chu emo han au chua chu atum ngai lo thu a soi boka a soi chuak hrim hrim ani chuan a chung te mai baka ama po chu a tha ngal tur thu a soya chumi hnu chuan hun rei tak nuwa an ina na tho tur te chu a tho zo ta ka wangin a pate chu a kal ngai tak lo thu te a thil ton po chu a top ngal thu te a soyani chu tiang thil rap thak tak a chunga a thlena wang chuan launa a kha thu te arum kong khari mai maya po launa na sa tak anei thin thu te a patea a lo kal le a khoi le a lau thin thu te chu a soya chung a thil ton a wang chuan a in kil to in thian po a kom tlem thu te ina tomin a ril ru a kom na sa thin thu te a soya a patea chuan a vau na sa ta wang le mirap thak tak ani awangin a chung te phei chu hril po a hril ngam lo thu chu a soi ta ni an rei chuan a patea ming timdar bin ani ti a soi chian em awang chuan police te chuan a patea chu rang takin an zong hala an rei te in atanga hlalo te a om ani awangin a in lam chu an pan ngala a ina chuan lo omin thu zo fia turin an hruai ta ngala ni an rei thil soi zong zong chu an han zo ta ma se a phana sa in an rei chu a fanu ang mai ani awanga chu tiang thil achunga ati du lo tur thu te chu a soya police lamin an rei soi zong zong an soi nuwa le an dop nuwa po engma mason na an nei tak lo wangin ko ta chuan anin king ta ni chuta chuan an rei ukil chuan an rei in police ne na a soi zong zong chu soi chuakin chumi ti chiang tur chuan an rei a ko chuak boka an rei in a soi zo ve nu chuan
a patea ukil chu lo ding chuak ve le in a ukil chuan Andre patea chu mi fel lutuk ani baka chu tiang thil chu a fanu chunga chuan ati du lo tur thu te a soya ma se chung bak han chan na tur chu soi tur a rebik lovani chumi hnuwa chuan just chuan a patea no pui hlui chu ko chuakin chung thila chuan thil hriat a nei le nei lo te a han zota a pasal chu tianga an hek na chuan ron tranin chu tiang thila chuan a fi hlim arin baka an pu na zong chu do tani arin thu a soi vele tani Andre nu beti chu ko chua vele ni in beti chuan a hun lai khan hetiang hi theng tura kan rin lo le kan be sei lo lam tak ani awang ten an lo ngai sak lut tuk ngai lem lo thu te ma se chung hun lai chuan a fanu chu danglam deuh le a fanu chu aru matang ron tlan chuakin amal chunga aron tra thin thu te a soya chu tiang thil em chu a fanu chunga a thlen alo rin lo awanga alo ngai ven zui lo thin thu te chu a soi bok chumi hnu chuan a top nan Andre chu ko chua le ani a ta chuan thil pakhat tu ma ala hril ngai lo ala soi chua ngai lo chu aron soi chuak ta ni chu abana zai zo hnuwa mani nun na lak hiala tum thu a soi chuak ta chumi hnu ko ta buaina an ngai tu atanga dar ka riat hnuwa chuan tim darbin Andre patea chu thiam lo chan tir ani ta a mi pong sual thu buai siam sak ni in zel tang lovin anung chang chu kumnga chung en thak turati ani ta a anung chang in azir lo chuan kumnga hnuwa khai hlum turati ani ta ni anung chang le khosak danin azir ta chuang lo nge kumnga hnuwa chuan Andre patea tim darbin chu khai hlum ani ta thawani ole tuntruma tan chuan khati zong kha nile phot sela ka video te min lo thlir sak thina wangin in zawai chunga lom thu ka soye hun man nuam vek ule